Fual lawk tur a ni e. Hruaitu kal chhuak thuziak hlanna kan nei dawn ang a, nula F Lalbiak Nguri kan sawm ang a, Pu Lalfakawma hran leh an in a hlan ang a, nula Rebek Lalmalsawmin Pu Malsawma Khiangte an in a hlan ang a, an hlanna hun an hman zawhah sawmnawn ngai lovin Pu Lalfakawma hran leh kha Thuchah tawi sawi turin kan sawm tlang nghal dawn nia. Khawngaihin Pu Lalfakawma hran lehkha lo ding chhuak se. Kan chhiar chhuak ang e. Kan kan rawngbawlpui Pu Lalfakawma hran leh KGP member atana kum bithliah i lo pelh tak avangin ui em em chunga kan thlah che a lo tul ta a. KGP rawngbawlna chanvo pawimawh tak tak chela i inpekna leh thahnem ngaihna zawng zawng kha kan ngai kan ngaihluin kan chhuang tak zet a ni. KGP a i hmun hmang I hun hmang hmang zo mah la, rawngbawlna zau zawkah Lalpa leh a kohhran tan mi tangkai ni chhunzawm zel turin duhsakna kan hlan a che. Lalpan awmpuiin malsawm che rawh se. Aw Pu Malsawma Khiangte khawng in lo chhuak sin a. A ziak a kha chu in an tho avangin kan chhiar tawh lo meng a. Awle, zaninah KTP atanga kan chhuah a lo hun a, thlahna hun te kan han hmang thei hi a lehlam zawngah chuan a lunglen thlak viau rualin a lawmawm a, Pathianin hetiang ang hun hmang thleng theia kum sawmli lai mai min hruai avang pawh hian Pathian hnenah lawm thu ka sawi a, mi tam tak te kum naupang te tein mual an liam a, chutih lai kara KTP a over thlenga hun tha Pathianin min siam chak avangin Pathian hnenah pawh lawm thu ka sawi a ni. Bethlehem North Branch Kristian Thalai Pawl member zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin Chibai ka buk a che u. Hei KTP ah tangin kan kum bithliah avangin kan chhuah a lo tul ta a. KTP a kan awm chhung zawngin buaina lutuk te, harsatna lutuk te thleng lovin Pathianin min kai hruai a. Kan hun hmasa lam chu sawi lo mai la, Bethlehem Kohhran leh Bethlehem North Kohhrana kan rawngbawlna te tlangpui han sawi ta ila, kum 2011ah Mission Veng Kohhran atangin Bethlehem Kohhranah kan rawn chhuk thla a, kum 2012ah Joseph Thara Group member ka ni a, tichuan 2013ah Zephaniah Group Committee member ka ni chho leh a, 2014ah Johana Group Assistant Secretary ka ni a, kum 2015 ah Branch Committee Member ah ka lut chho leh ta a, tichuan 2016 ah Bethlehem North Kohhran a lo piang a, tah chuan Treasurer ka ni a, tichuan 2016, 17 leh 18 kum thum kha Treasurer dinhmun ka chelh a, 2019 Assistant Leader, 2020 ah Leader ka ni a, tichuan hei kum 2021 ah chuan KTP kan chhuahsan a lo hun ta reng mai a, kan rawngbawlna te kan chhui kir a, kum 2015 ah harhna ti mai ang, Kelkang harhna khan te kha a rawn thleng a, Bethlehem branch ah khan thusawi hman miah lovin zantin inkhawm, Kohhran inkhawm nei khan hun kan hmang a, Kohhran lengkhawm ah te erawh chuan Hruaina hun te kan han hmang chho va, tichuan Bethlehem North Kohhran kan han indang a, kan nih ngai loh Branch Office Bearer te kan han ni chho va, ka tah khan a huphurh awm thin em em mai a, Kohhran ding thar kan nih piah lamah kan member te Saw lama inhmang vak ngai lo te kan han ni hlawm nen Helaia kan theihna chi hrang hrang te tawngtai na te pawh a tam khawp in ka hria a, keimah ro ro ah pawh ka tawngtai tam a, kan mawhpurhna te a lo sang a, engtin nge he branch ding tharah hian rawng kan bawl anga, engtin nge kan kal chho vang tih te ngaihtuahna a nasa em em a ni. Pathian pawh kan au tam tlang hlawmin ka hria a, kan indan tirh te han chhut ila, kan hmanraw neih te, kan thil neih hrim hrim te kha kan hre tlang vekin a rinawm a, khatah khan tuna kan dinhmun nena han chhui kir hi chuan inthlau tawh tak a ni. Kan hruaitute leh member te thawhrimna Pathianin mal a sawm a ni kan ti lo thei lovang, Pathian awmpuina leh kaihhruaina kan dawng nasa em em a ni. Hei lawm thusawina tur te hi tam tak a awm a, kan sawi seng lovang. Mi fel lo leh mi tling lo a khawngaih rawngbâwl hna min thawh tirtu Pathian chungah ka lawm em em a, Pathian hnenah lawm thu ka sawi mawlh mawlh thin a ni. Tin, kan hruaitupui te, OB te, Branch Committee member te, kan tlin lohna te, kan fel lohna te min hailan sak lova, min thup pui a, Kan mualpho min hlauhpui em em tute an chungah ka lawm em em a, tin hruaitu tling lo leh fel lo tak ni mah ila member ten hruaitute tawngkam te min zah sak a, zah taka kan thu awih taka kan han awm thin te kha a ropui ka ti a, member te chungah pawh lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni. Tin Ka chhungte, ka nu, ka nupui fanau te chungah hian lawmthu ka sawi bawk a, anni min puina tel lo chuan KTP hruaitu nih hi a tlin theih loh a ni. Chhungkua ah tih tur thil chi hrang hrang kan lo nei a, keimah ah bik phei chuan pamal ve tak ka ni. Mahsela KTP program tih sukuk ai chuan ka nupui fanau te, ka nu te hian engkim in lama ka tih tur Ka ti ai zawng zawng min lo tih sak thin tu te an ni a, an chungah lawmthu ka sawi mawlh mawlh bawk a ni. Tin, ka hnathawhna hmuna kan hotu te mi an hrethiam em em a, KTP program kan neih dawn chuan dilna kan han siam te hian mi hrethiam takin hun tha hun thawl min siam sak thin avangin an chungah lawmthu ka sawi bawk a ni. Tin, tuna tun dinhmun min thlentu kan rawngbawlna kawng hrang hrangah Kohhranah te Sub Committee peng hrang hrangah nihna te kan han nei ve a, heng min hruai thlengtu hi KTP hi a ni. Tun dinhmun min thlentu hi KTP a ni tih ka chiang hle a, chuvang chuanin member zahawm tak tak te kum bithliah inah KTP a a hnawh chhuah hma cheu chuan lo KTP zel rawh u, KTP nih hi lo zak suh u tiin ka inchah duh bawk a ni. Kan Bible ah chuan KTP te innghahna Efesi bung hnih chang sawmah thil tha tih atan Krista Isua chuan Krista Isuan siam a awmin ama kut chhuak kan ni si a, chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. KTP member te hian enge kan tih tur tih chu thil tha tih a ni. Thil tha ti turin chhandam kan ni. Rawngbawl tura chhandam kan nih angin rawng kan bawl tur a ni. Hun awl ngah lutuk te hi a tha lo a, thil sual tihna hun remchang tak a ni. Chuvang chuan keimahni ro roah pawh hun awl insiam tam lo ila, kan hun awl te hi Pathian duhzawng tih nan, thil tha tih nan hmang ila, Bible chhiar nan te a duhzawng tih nana kan hman chuan sualin kan kan nunah hmun a chang dawn lo a ni. Kan nunah sualin hun hmun a rawn chan pawhin Pathian thu zela kan lo vuak thlak hi a pawimawh a. Chumi atan chuan KTP hi Lo ke lo KTP zel phawt ang u tih khan ka inchah nawn leh a, tin kan kum puan thupui Pathian hnaih hi a taka nun chhuahpui i tum ang u. Pathian kan hnaih phawt chuan Kohhran hi kan hnaih ang, Kohhran kan hnaih phawt chuan KTP hi kan hlat thei lovang. Hun awl kan ngah thin avang hian KTP a inhmanna chang te kan hre lo a, Kohhran belhna chang te kan hre lo thin a ni. Chuvang chuan kan kumpuan thupuina kan zirlaiah Lal Davida pawh indona a kal tur a ni. Mahse indona a kal loh chuan uirena sualah A awm lohna tur hmuna a awm avangin uirena sualah a tlu a ni. Chuvang chuan kan awmna tur hmun KTP ah hian i awm zel ang u. Tin, nun tak tak i nei ang u. A lemin i nung lovang u. Pathian duhzawng a ni lo a ni. A lema awm hi KTP hi kawrah i hmang lovang u. A tak takin i KTP ang u. Khawi hmunah pawh KTP nih hi i zak lovang u tiin ka insawm a ni e. Ka lawm e. Puma sawma khiangte lo sawm ve nghal ang. Chairman ka lawm e. Zaninah hetiang hun Bethlehem North Branch KTP te hmaah kan kumpi thliam vanga chhuah a lo hun ta reng mai a, a mak khawp mai a, hei zaninah hetiang hun hi kan tawng ve ngem aw kan ti a, mahse hei rin lo deuh maiin kan hun hi a kal ve zel a, zaninah hetianga sawina hun Pathianina min pekpui lehlam zawng tak chuan lawmawm ka ti a, chakna min pe a, Pathian min hruaina zawng zawngah lawmthu ka sawi a, zaninah hetlai rawn inkhawm zawng zawng te pawh hmasain chibai ka buk chu a, Pathian hnenah pawh chakna min pek te lawmthu te min lo sawi pui la puma fak anen pawn nangni keini kal chhuak te pawn Branch tan Bethlehem North Branch tan kan lo tawngtai pui reng dawn a ni. Hei kan hriat angin Bethlehem Branch atangin KTP chu a bul kan tan a ni a, sawmkua pasarih ah sangha chu sawmkua pasarih ah committee member ka ni a, kuariat leh kua kua thlengin ni a, kan Sport lamah te kan kal avangin sai lamah te kan awm bo a, kan reh leh vang vang a, chutah sanghnih paliah kan rawn let leh a, committee member te kan ni chho a, sanghnih panga, sanghnih paruk, sanghnih pasarih group OB ah ka lut chho a, chuan sanghnih sawm atangin branch committee ka ni chho a, sanghnih sawm leh sawm pakhatah branch committee ka awm a, sanghnih sawm pahnih atangin Bethlehem branch ah OB ka lut chho a, Assistant Secretary sanghnih 12 leh 13 ah ka ni a, Secretary hi sanghnih 14 leh sanghnih 15 Secretary ka ni a, heng kan Secretary ka hna ka chel te pawh hi ropui ka ti a, Bethlehem branch Golden Jubilee tum ah A secretary hna kan chelh te kha ropui ka ti a, ka mitthla a kir lo thei lo a, kan hun tam zawk ti mai ang, a bul kan tanna Pathianin min hruaina ka lawm em em a, mitling zawk eng aniang mithiam zawk an awm lai a, kan tlin lohna kan fel lohna tam tak awm a, chuti chung chung chuan hruaitua te Obia te kan lut chho hi mak ka ti a, kan sawi duh chu Sangni 11 khan KTP rorel inkhawm kan thlen khan branch ah khan Sangni sawm chu kan lut tho a, khami kum kha chuan program tam avang pawh a ni ang thusawina hun te kha ka chang ta lo a, Sangni 11 ah khan rorel inkhawm zawh chiang a ka chang a ni a, chutah chuan pandal saw pawnah sawn pandal ah sawn thu ka sawi a ni a, chutah ka sawina ah chuan inpumpekna chungchang ka sawi a, Ka mitthla ah la awm reng a, kha kan inpumpek phawt chuan Pathian hian kan rawngbawlna hian mal min sawmsak a ni tih hi ka chiang a, tun thleng pawhin tute pawh hi kan inpumpek phawt chuan Pathian hian kan zawnah hian Pathian hi mal min sawmsak thin a ni tih ka hria a, nangni pawn han chhui tak tak ula kan nangmahni nun te pawh kha kan inpumpek phawt chuan rawngbawlna hian tute ruat pui lo ngai lo, Pathian kal thlengin a mihring rawngbawltu ah hian min lo ruat hi lo ni reng mai a ni a, chu chu kan thiamna kan finna te hi Pathian hi chuan a duh lutuk, mahse mi inpe, mi kohhran mi kha a lo duh tih hi keimah nun atang pawh hian ka hria a, Bethlehem lamah pawh ka ti thin a, mi tha tam tak an awm lai a, ngati nge aw ka ti thin a, secretary ka nih te khan a kan huphurh khawp mai a, ziak a Mizo tawng phei chu ka na lutuk bik si lo ang khan kan huphurh tak Miau a, mahse engemaw engtin tin maw Pathianin min tanpui niang chu kan rawngbawlna chu kan hlen chho zel a, heti hian huphurh chung chungin kan ti chhuak thei a ni a. Nikum Sangni 20 Branch Committee hnung bera helaia Committee hnung bera kan nei pawh khan chu helaia inpumpekna chungchanga ka chang tarlan Lalte pakhatna bung 20 chang khat leh chang lina Inpumpekna chungchang Suria lal Ben-Hadadan Israel lal Ahaba hnenah khan i nupuite i sum neih zawng zawng nen inpe turin thu a pe a ni. Aw lal ber, Israel lal ber, Israel lal Ahaba khan aw lal ber i thu angin kan ti ang e, ka nupui leh ka neih zawng zawng nen kan inpumpek e tih ang khan thupek kha. a tlawm a ni kha in surrender kha a ropui ka ti a, chutiang bawkin kan rawngbawlna pawh hian tun thleng hian he rawngbawlna hi a pawimawh ka ti a. Khami ni nikum November kan committee hnung ber khan i ka Bible chhiar pawh Lalte ka chhiar tak kha a ni a, kha lehkhabu kha ka chhiar lai mekin kha chang ber kher kha khami zan kan committee hnung ber zana ka chhiar khan a lo inher chhuak daih mai a, mak hi ka ti khawp mai a, chu chu a makna ka ti a, chu chu ka inpumpekna ka rawngbawlna ka sawi laiin ka KTP tawpna ber pawh inpumpekin kha Chang refer ka chhiar lai eng nge niang ka Isaiah ka chhiar lai Lalte ka chhiar chho mek lai a ha ka chhiar chhuah leh kha ka lawm hle mai a chung ka diary te kan hai chhuak leh a a thu ka ziah ang ang te eh eng nge paper a ka lo ziah te kha ka nge ni ka en leh a a lung hi a leng a mittui te a tla a ni kha kha ka sawi hmasak ber tung a nih avangin diary ah hian ka chiang takin ka lo ziak reng mai a ka thusawi zawng zawng te hi a lo awm a eh mitthla hian A, keimah hi ka rawngbawlna pawn keimah hian min ti nung niin ka hria. Chu chuan kan inpek phawt chuan rawngbawlnaah hian Pathianin mal min sawm a ni a. Helaiah Pathian hruaina Sangni sawmparukan kan indang tan a ni a. Helai KTP-ah a bul hei tantute zingah kan awm a, heng te hi a lawmawm em em ka ti a. Hei kan hruaitu kalchhuak Pu Marema te, Arpuarzeta te leh Pu Muante te a ni a. Hei vawiinah zaninah E, Pu Mafaka nen kan chhuak ve dawn ta a ni a, helaiah chuan a bul tantu tak tak te kan ni a, e, helaiah hi chuan keimahni pawh a nung reng dawn niin ka hria a, mahni a vengthlangah entirin Doctor OP bulah kan kal a, chutah chuan vengthlanga mi hmeichhia hruaitu ve tho an ni a, helamah chuan khi lamah chuan Bethlehem North ah chuan rawngbawltu a bul in tan tawh a, nangmahni hming hi chu in an lam ri reng ang a ti a, he lama saw lama kan Bethlehem lama kan hruaitu te chu an lam ri a, mahse anni chu a bul tantu ni lo vangin nangni chu a bul tantu in ni a, in hming hi chu a awm reng ang tih khan eng nge a rawn sawi chhuak daih a, mak ka ti khawp mai a, lehlamah chuan History kan en let lo thei dawn lo a, kum sawmnga liam chuan keimahni history pawh an rawn chhui let dawn, kan unaute, kan tu leh faten an rawn chhui let dawn, hei a pawimawh dawn hlein ka hria a, chutianga ka ngaihtuah phei chuan hei kan rawngbawlna, helaia Bethlehem North Branch a kan rawngbawlna harsa tak tak te, hei hnatlan nikhua kan slab chhun te, Rora Khit School kawta kan chhun te, khatiang ruah sur hnuaia kan chhun te a mitthla a lang lo thei lo a, eng ang. Ruah sur hnuaiah pawh Bethlehem North Branch KTP member te kan that zia a langin ka hria, ka rilru ah a nung lo thei lo a, chu bakah work camp kan kalna Kaisaneri kha mitthla a awm lo thei lo a, kha kha hang te kha a ropui ka ti a, ruah sur Pathianin khami ni zan thleng khan ruah a sur nasa a ni, mahse Pathian remruat a niang chu keimahni-na kan rawngbawlna kan pen ngam a, kan rah chinah hi chuan Pathian hian mal min sawm sak niin ka hria. Ka mizing khan tlem te ruah sur ringawt a kan kal dawn ni khan a bak chu ruah sur tawh lo reng reng. Kha khan kan rah chinna ah hi chuan ke kan penna ah hi chuan Pathian hian mal min sawm sak reng thin a. E chu bakah hian let leh lawk ila Sanghnih 13 ka mitthla awm reng a kan work camp loin Intanagar hmuna Christmas kan va hmanpui te kha Bethlehem branch an awm lai ka mitthla awm reng a chungte pawh chu e Intanagar Kohhran biakinah khan Christmas ni takin an biakinah thu ka sawi ni hang te kha Christmas nia thu ka sawi te kha a ropui ka ti a khawiah mah khatiang kha ka sawi dawn lo reng reng khatiang hunah keimahni ah chuan tun thleng kan la sawi lo chu ni a mahse Pathian hruaina in Sani 13 ah chuan Intanagar biakin Kohhranah khan e Pastor te min kian hial a ropui kan ti a hei Pu Johnny-a te midang pawh mah bik te pawh an awmin ka hria a, lai tanga kal te pawh kan la awm nual a, a ropui a ni khang te kha han chhui let lo thei lo a, kan rawngbawlna KTP kan lo inhmanna zawng zawngah khan kha kha a ni a, kan rawngbawlna hi Pathian hian eng ang harsa pawh ni ila Pathian hian kan lo inpumpek phawt chuan keimahni nunah hian Pathian hian thu hi keimahni hian a lo sawi zel hi a ni a, hei hian kuminah pawh E keini kan chhuak der chu lo ni ta a, he bialah pawh ziaktute khan an ni chho a, an tawp dan te lehlamah chuan mak hle mai a, Pathian hian ziak lamah hian ka an talent loh teh reng reng ziak lamah hi min ko aniang chu ka ti mai a, branch lamah te bial bial lamah te pawh hei vawi hnih an chelh hman a ni a, e kan tawpna pawh ti hian ziaktu lamah hian kan tawp ta a ni a, e kan Pathian hi min kohna hi a mak khawp mai a, kan thiam lohna leh kan tlin lohna hi keimahni chu kan insit viau mahse Pathian hian min kohna hi chuan pawm ngam ila, kal ngam ila, kan rah chinah hian Pathian hi min lo awmpui tih hi ka chiang hle mai a. Ka rawngbawlna chinah pawh kei pawh ka mual pho ve fo mai, ka din chhuahna te pawh. Mahse, khang te kha lo tih lui ve zel a ngai a, keimahni a sual Setana awm lo thei lo a, min tibuai theitu kha a awm ve tlat a ni. Khatiang te kha paltlang hi lo ngai a lo ngai ngam khawp mai a, a chhan chu keimahni ah kan rawngbawlna ah hian sual hi a tel lo thei lo a, chungah chuan Pathian en tlat ila chutah chuan rawngbawlna hi a nung tlat a ni. Chungah chuan kan tlin lohna, kan fel lohna tam tak awm ang. Mahse khawngaih rawngbawlna hi chuan Pathian hian min lo khai chhuak daih mai a, kan mual pawh kan mual pho ang, mahse a mual pho kha kan mual pho hlen lo a ni, a tawpah chuan chawimawina te malsawmna te min lo pe zawk a ni. Tuna ka member puite pawh Kristian Thalai Pawla kan inhmang chho mek a, hruaitu tha tak tak te kan ni. Harsatna manganna kan nei ang, chutiang hunah chuan beidawng mai loin kha kha tawrh tlang tum ila, chutah chuan a tawpah chuan malsawmna pawh kan dawng ngei ang. Chu chu keimahni helai hruaitu chin China online inkhawm kan hmang mek a, hruaitu chin leh Bible chhiar chhuak te, lawmman te helai kalkhawm kan ni mai a, online a min thlirtu te pawn beidawhna harsatna kan neih pawn Pathian lam i en tlat ila chu chuan min ti nung ang tih hi pawm ngam ila leh hei bial lamah te pawh kan duhthawh deuh anga kan infuihna zel chu a ni ang a, hei kan indan kum pawh kum nga a ni ta a, tlemin kan member te pawh tan lak ngaiin ka hria a hei. Bible chhiar chhuak ten hian a lawmman pek ni rawh se tih pawh kan branch agenda a ni a, kuminah phei chuan pasarih chiah kan chhiar chhuak a, hetiang zawng ngaihtuah phei chuan rilru hi a tan a lo na em em a, a hminga bial ziaktu hmuh chuan midang branch kan hmu zut zut a, an chhiar chhuak Bethlehem branch in thum nga an chhiar chhuak a, Tuithiang branch in 13 in an chhiar chhuak a, Tuithiang vengchhak in 15 in an chhiar chhuak, keini branch ber kha agenda puluttu ber khan pasarih Kan chhiar chhuak thei nia, a lawmawm lutuk a, nikum lamah te pui pum a fakhan chu kan chhiar chhuak a, kumin chu a zawn em em khatia ka chhiar chhuak duh ta lo a, eh mahse kum lamah hei kuminah pawh eh BLKTP member Bible chhiar chhuak te hnenah eh lawmpuina pek ni rawh se tih a ni a, he hunah hian kan member te pawh kan branch agenda tho a ni a, heng te pawh hi kan hruaitu te awm lai hian member te pawh in fuih thar leh ila helai hi chu I program eng emaw kumin chho hi engtinge covid 19 hian min ti bo min ti buai zel dawn tih kan hre miah lo. Kumin nikum phei kha chu covid 19 avang khan min ti buai nasa a, ziak leh chhiar lamah te hun tha kan ngah tum tak a ni. Mahse kan branch te tlemin kan inthlah dah dau niin ka hria a, chutah chuan member te pawh kan bial agenda kan pass te kan mawhphurhna ah khan tan in la thar leh ang u. He Bethlehem Pastor bialah pawh hian He kan lo chik reng thin a, kan hruaitute pawh hian he tam Tuithiang lampang te, Tuithiang veng chhak lam te leh Bethlehem lampang te pawh hian ah bial station chu kan ni miah lo, mahse kan branch hi min rawn en tawn daih hi hruaitute min fak na nia, chu chu eh i vawng nung zel ang u, tun hnaiah kan inthlah dah deuh hlek avangin chulai chu kan tan lak ngai niin ka hria a, hruaitu tha pawh kan nei tha, Pathianin min awmpuina a ropui ka ti a, chuvang chuan member te pawh hruaitute pawh Ṭan kan lak ngai chutah chuan hruaitute thu awi hram hram ila, hei tihian a hruaitu senior te chu kan chhuak zo dawn a ni mai a, nakum lamah Pu Johnny leh tlangval Sawmtea te han chhuak leh mai dawn a ni a, khatiang kha nia vangin an awm laia senior te awm laia kan thil ṭha kan zir tur te ṭhahnem ngai takin Ngaihthlak tum ila, zawm tum bawk ila, chu chuan kan branch pawh min khalh ngil zel ang. Chu chuan kan member rawn kal zel turah pawh hruaitu tha tak tak Pathian hruaina-in min la peng tih hi ka ring tlat a ni. Pathianin a thu kan sawi te kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen. Bethlehem North Christian Thalai Pawla kan arsi lian te pahnih kan han thlah Fel der chu a ni mai a, an ngaihawm dawn khawp mai. An hun kal tawh te, an nun hlui te kan han ngaithla a, an rawngbawlna chi hrang hrang te. Tuna Kristian thalai pawla member ni mek te hian khang an thusawi ropui tak tak te kha kan rawngbawlna min ti chaktu atan kan hman a pawimawh hle a ni tih kha kan sawi leh duh a ni. Bethlehem North Christian Thalai Pawl te hian project kan nei thin a, kum khat chhungin kuminah pawh project kan nei a, camera camera Canon DSLR DSLR 80D tih a ni a, chu chu tunah hlanna hun kan hmang dawn ang a, kan branch leader Pu Johnny Ramthansanga lo sawm ang. Kan hruaitu leh kan ziaktuten an sawi tawng khanin kum 2021 chhunga kan project pahnih zinga pakhat zawk hei kan han ti hlawhtling thei der mai a, member te kum bul kan tan dawn chauh a, kan mamawh thil nia hriat a ni bawk sia chuvang chuanin hruaituten hma an han la a, chu chu a hlanna hun kan han hmang dawn a ni a, member ten kan ta vek a ni tih kha hria ila, chutah chuanin Dimdawi taka man te pawh tum tai la hra awm e, Pathian hmai kun ang u. Min hmangaihtu Lalpa, i thua kan hmuh dan chuan engkim tan hun ruat a ni a. Pian ni a awm a, thih ni a awm a, chutiang chuan phun ni te a awm a, phawi ni te pawh a awm a, lakkhawm hun a awm a, paihdarh ni te a awm a ni. Chutiang ang zel chuan hei kan hruaitu tha tak tak He Bethlehem North Branch a tir atanga min kaihruaitu te pawh tunah chuan kum bithliah avangin KGP an chhuahsan hun te a lo thleng ta a. Theih ni sela Lalpa an hun te pawh sei kan chak hle a, min la awmpui se kan duh hle a ni. Amaherawh chu mihring remruat ah Lalpa thuna kan nei lo a, kan hun tawng hi nangmah rorel dan a ni. Anmahni pawh nangin awmpui zel la, hei leh chen Bethlehem North Branch te min awmpui thei tura chakna te, finna te i pek avang pawhin anmahni avangin lawmthu kan hrilh a che. Chutiang a nih mek lai chuan hei Bethlehem North Branch Christian Thalai Pawl ten kan rawngbawlna kal zel tur atana tangkai leh pawimawh nia kan hriat te, camera, Canon, ATD te cheng singkua leh sangruk Lai sengin kan han lei a ni a, keini branch ang ngaihtuah chuan kan sumsenna ah chuan Lalpa thil tam tham te a ni, kan la neih ngai loh thil te a ni a. Amaherawh chu rawngbawlna kawngah pawh hmasawnna te kan tan a tul a, chutiang ang chuan rual kan awhna te phuhru turin leh kan mamawhna te phuhru turin kan hruaituten ruahmanna an siam a ni. Heng te hi khawl thil a ni a, Chhe thei a ni a, eng emaw hlekah pawh Lalpa hman tlak lo a chhuak der thei te a ni. Chungah te chuan khawngaih takin nangin min ven sak la, chhiat theihna hrang hrang lakah min hum sak la, a enkawltu tur te, a khawih chhunzawmtu tur te pawh nakinah kan la inruat ang. Chung te pawh chuan uluk leh dimdawi taka an enkawl a, rawngbawlna thil atana lei a ni tih hria a, Lalpa Khawvel lam thil emaw mahni nawmsak hlimhlawp bawlna atan emaw a hmang mai lo a, nangma rawngbawlna atana serh hran a nih ang ngei a, tangkaia an hman theihna turin anni pawh an rilru leh thlarau lamah te, taksa lamah te pawh nangin buatsaih la. Khawngaih takin rawngbawlna zau zawka leh tangkai zawka hman a nih theihna turin nangin mal min sawmsak ang che. Chutiang anga i duh anga hman a nih theihna atan chuan kan project Camera hi kan Lalpa Isu Krista hmingin i kutah kan hlan e. Amen. Kum 2020 chhunga Bible chhiar chhuak te hnenah lawmpuina hun kan hmang dawn ang a, kan Branch Assistant Secretary Nula Jenny Lalremruati kan sawm ang a, an in tul leh tha a tiangin hun lo hmang sela tha ang e. Awle, kan hriat tak ang khanin kan branch atanga Bible chhiar chhuak hi mi pasarih kan awm a, zainah hian Paruk hmel kan han hmu a, pakhat hi kan hmu chiah lo va, local remchang thei lo a ni ange. Zainah hian kan hruaitu te, kal chhuak tur te pahnih hianin a zat ve ve hian min sem sak mai dawn a nia. A hmasain a thu ziak hi kan chhiar ang a. Mizoram Presbyterian Kohhran, Presbyterian Church of India, Kristian Thalai Pawl, Bethlehem Pastor Bial, Bible chhiar chhuak lawmpuina a ni a, hming tar tarlan a ni a, branch hming nen. Kum 2020 chhunga Bible chhiar chhuak thei a Pathian awmpuina i chang hi kan lawmpui che a, i rawngbâwl zela tura duhsakna kan hlan a che. Engpawh ni sela, kan thlen chin aṭang khan hma i sawn zel ang u, Philippi bungthum chang 60. Chang tarlan a ni a, Malsawma Khiangte, Secretary leh Zosangpuia, Leader ten an hming an sign a ni. Khawngaihin Pu Malsawma Khiangte kan bial Secretary kal chhuak lo sawm ilangin nula Lalrinmawii. Nula Lalbiakhlu-i. Nula MS Dongliani. Pu Malsawma chungah kan lawm e. Kan branch leader kal chhuak ka khawngaih local ve leh salangin Pu Lalfakawma hran leh i lo sawm ve leh ang. Nula Lalhriatpuii. Nula Zomuanpui. Tlangval a hlimpui a sai lo hi zainah hmel kan hmu lo a ni. A lo kal remchang thei lo a ni. Enge nula Jenny Lalremruati. Aw Pu Lalfakawma hran leh chungah kan lawm e. Thuchah tawi kan ngaithla dawn ang a, kan Branch Assistant Leader Nula PC Lalnuntluangi lo sawm ang. Pathian thu thianghlim lo ngaithla ang u. Efesi bung hnih chang sawm. Thil tha ti atan Krista Isua ah chuan siam awmin ama kut chhuak kan ni si a, chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathianin a buatsaih lawk a ni. Dang lo ngaithla leh ila, Galatia bungruk changkua leh changsawm, Galatia bungruk changkua leh changsawm, Tichuan thil tha tih i ning suh ang u, kan inthlah dah loh zawngin a hun takah chuan kan seng dawn si a, chutichuan hun remchang kan neih ang zelin mi zawng zawng chungah thil tha i ti ang u, rinna chhungte zinga mi chungah i ti deuh ber ang u. Jakob-a bungli chang 17 Jakob-a bungli chang 17 Chutichuan tu pawh thil tha tih tur hria a ti si lo chu a tan sual a ni. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Zan inah Kan thupui tur hi thil tha tih tih a ni a. Pathian hnenah i lo tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu hun harsa leh hun khirh tak karah zan inah Lalpa kan ruahmanna te nangin min tihhlawhtlin sak avang te hian lawmthu kan hrilh che a ni. Lalpa, kan Pathian kum thar hmel duhawm tak te min hmuh tir a. Lalpa, he kum thar hi i tana thil tha kan tihna kum lo ni sela, Lalpa, nangmah tana kan inpek deuh deuh theihna turin he kum hi nangin mal min sawm sak ang che. Zanina i thu kan ngaihthlak tur te, kan hun hman tawh a kan tih zawng zawng te kha i ropui nana min hman sak turin chung chu Isua hmingin hnenah kan rawn dil e. Amen. Aw, zan inah kha kan hun hman tawh a, kan hruaitute kal chhuak te kan han thlah a, ih an uiawm em em a, amaherawh chu a ropui a, nichin a sawi tak ang khan umm an hmun ruak hi a zau dawn em em mai a, anmahni ah zir tur tam tak kan nei a, kan hruaitute ih mi inpe tak tak te ti hian an han kal chhuak thin a, umm. Anni kan hruaitu kal chhuak te pawh khan he rawngbawlna an hlen chhuahna kawngah hian kalsan tam tak an nei a, anmahni na nichinah pawh an sawi tawh ang khan an hna ah te chhungkua ah te kalsan tam tak an nei a, khatiang ang khan chutiang avanga zan ina hetiang hun tawng thei an ni a, ih an ngaihsan awm em em a, a ropui em em a ni. Pathian tana thil tha an tihna kawngah en tur entawn tur kan ngah em em a, ih. Keini hian an thahnem ngaihna zar te, nasa taka an lo thawhna zar te kan han zo chho a, kan zo chho zel bawk dawn a ni a. Anmahni ang hian kan theihna zawng zawng Pathian tan hlan tur khan kan han insawm zui duh a, tin an rawngbawlna leh zel turah duhsakna kan hlan a. He Kristian thalai pawla an rawngbawlna hi a tawk mai lova, Pathian leh Kohhran tana theihtawp a rawng an bawl theihna turin duhsakna kan hlan a, an theihna te, an thiam an finna te Pathian tana hlan zel tur khan duhsakna kan han hlan a ni. Kan sawi tak ang khan kan thupuiah chuan thil tha tih Thil tha tih tih kha a ni a, thil tha leh tha lo chu mihring te puitling kan ni vek tawh a, thliar hrang thiam lo rual tumah kan awm awm lo ve. Tichuan thil tha tih hianin thil tha hi tam tak a awm a, amaherawh chu thil tha Pathian tana kan tih si loh chuan awmzia awm lohna chen te a awm a ni. Rawngbawlna kawngah ngat phei chuanin ih tha tak, ih tluantling tak mar nalh deuh hianin a thawh theih a ni. Amaherawh chu Pathian tan te, Pathian ropui nana kan tih loh chuanin a hlawkna tak tak hi a awm thin lo a ni. Tuna kan han sawi tur chu Pathian tana thil tha tih pawimawh thu kha kan han sawi dawn a ni a, ih mihringte hi ih thil sual kan tih loh avang ngawt hian mi tha kan ni lo a ni. Ih thil sual ti lo, thil tha kan tih suan chuan si loh chuanin ih mi fel leh mi tha kha kan ni ngawt chuang lo a ni. Ih Efesi bung hnih ih Chang sawmah khan thil tha tih atan Krista Isua chuan siam a awmin ama kut chhuak kan ni si a, a ti. Krista ah thil tha tih atana siam Pathian ina Krista ina min siamtu ina min siam chhan anga kan nun lova thil tha kan tih loh chuanin Pathian thu kan bawhchhe nghal pang a ni. Kan Pathian tana thil tha kan tih loh chuan kan hlutna a nep thin a. Ih, Genesis bung khat ah khanin Pathian thil siam chungchang kan hmu a. Ih, Ih, Pathian tilawmtu leh Pathian tihlimtu chu a thil siamte a siam chhan ang taka an nun khan Pathian a lawm em em a ni. Ih, ni leh thla te, boruak te, ih, thing leh thlai te tikhan a siam a. Ni te pawh lo eng rawh se a tia a eng mai a. Thlai te, thing te pawh lo rah rawh se, lo par rawh se a tia, ih, a tih ang tak khan an awm mai a ni. Ih, kha kha Pathian tilawmtu, ih, leh Pathian tihlimtu chu a ni a. Umm, keini hi Pathian siam chhanin, eh, kan awm em? Thil tha kan ti em? Thil tha ti tur atana siam ni si hian Pathian tan hian thil tha kan ti em tih kha lo inzawt ta ila. Ih, rah kan chhuah em? E, tih lo inzawt ila, Lal Isua khanin e, theipui kung kha a rah lo va, i a kunga kha a hau hlum a ni. Theipui khan a tih tur a lo tih loh avangin, a rah loh avangin e, hauh hlum kha a ni ta a ni. E, khatiang ang khanin keini pawh hi thil tha ti tur Kan ni a, khawvelah hian thil tha ti tura duan leh siam kan nih miau avangin Pathian tan kan theih tawk kan chhuah kha a pawimawh a. Kan member pui sual atang mek te mi tam tak an awm a ni. He Zoram chhungah te he kan keimahni branch ngeiah pawh hianin Tam tak an awm a ni. Harsatna lian tak tak an tawk a. Khangte chhan chhuak tur khan tih theih kan nei a ni. Thil tha kan ti thei. Pathian hnenah Pathian lama kaihhruai hna kan thawk thei a ni. Engtin nge kan thawh ang tih kha mahni lo inngaihtuah ta ila. Tawngtaina hmang te tin Tawngkam a han insawm te, ih tin phone hmang te pawhin tun angah chuanin ih a tih theih em em a, ih in um zui te a ngai em em a. Khatiang ang khanin tih tur tam tak kan nei a, tin kan chhungkua ah te, kan inthenawm khawvenna ah te pawh hian tih tur tam tak kan nei a, sawi tur a tam a ni. Chhungkua angah te pawh Kristian thalai ni si, rawngbawltu ni si, member duhawm tak tak ni si te thil tha tih tur ti si lo maw rawngbawlna kawngah te pawh tam nasa taka pen te khatiang ang khan chhungte harsatna thlentu te kan ni em tih te inngaihtuah ila Chhungkua a thil tha ti tu nge kan nih, nu leh pa te lawmna thlen tu nge kan nih tih te pawh kha inngaihtuah ta ila, kan ni ti nunah hian thil tha kan tih chuan Pathian duhzawng, Pathian lawmzawng kan ti a lo ni reng a, Pathian ropui nana thil kan tih reng reng hian Pathian a lawm a, keimahni pawh kan lawm thin a ni. Thil sual titu bawk te hi ni hreawm ti a rum thin chu. Chuvangin kan theih tawkin Pathian tan ke kan pen a pawimawh a, ringtute chuan ning lova thil tha tih hi nitina kan tih tur a ni a, kan bat a ni. Hun remchang kan nei ang zelin Pathian tan ke kan pen anga kan theih tawp kan chhuah kha a pawimawh a. Lali chuan hmeichhia hriak rimtui a hma a lo sawh kehtu kha a theih tawk a ti a ni a ti. Kan tih theih tawk kha a sang lo pawh a ni thei a, mi te angin kan thiamna te, khawvel thilah te, zirna ah te a sang kher lovang. Amaherawh chu mi tih theih loh ang te emaw, mi thiam loh lampang te pawh kan thiam zawng a lo ni thei. Tin, a hnarum lam te pawh kan tih theih zawng kha a lo ni thei a ni. Khatiang angah khan Tangkaina chi hrang hrang a inang lo va, mi chi hrang hrang kan nih angin kan thiamna te, kan theihna te a inang lo ang khanin, chuvang chuan kan theihna tawk chin zelah khanin kan inpek kha a pawimawh a. Keimahni a theihna sang ber Pathian hnena kan hlan phawt chuan Pathian tan hian thil tha hi kan ti lo thei dawn lo a ni tih kha kan inhriat a pawimawh a. Pathianin. Min siam hian thiamna bik te, kan sawi tak ang khan theihna te, khatiang khan chi hrang hrang, talent hrang hrang kha min pe a ni. Chung thil pek chi hrang hrang min pek te chu keimahni tan te, keimahni hlawkna atana hmang ral mai mai turin min ti lo va. Amah Pathian chawimawi leh nan te, a tana thil tha tih nan te a hmang turin Pathian hian min duh a ni. Chu chu kan kalkawng tur a ni a, kan ringtu nun min kaihruaitu tur a ni tih kha hria ila. Hebrai bung 13 chang nga ah khan engtikah mah ka thlahthlam lovang cheu a, kalsan pawh ka kalsan lovang che a ti a ni. In hnenah ka awm zel dawn titu kan Pathian hian A sawi mai mai lo a ni. Ka thlahthlam lo vang che u, kalsan, ka kalsan tawp lo vang che u, titu hian a sawi thlawn lo va. A tana thil tha kan tih a, a tana ke kan pen phawt chuan Pathian hian mal min sawm dawn a. Thil tha kan tih phawt chuanin Lalpa hian min kalsan dawn lo va, min thlahthlam dawn lo a ni. A ropuina puangtu tur atan hian keini Kristian thalai pawlte leh he hun lo thlira lo ngaithlatute zawng zawng hi Pathian tana thil tha kan tih phawt chuan Lalpan min kalsan dawn lo, a thlawn lovang tih hi ring tlat ila. Chu chu keimahni theihna leh chakna a ti tur kan ni lova, Lalpa rinchhan chungin, Lalpa au chungin, Pathian tan theihtawp chhuahin thil tha i ti hram hram ang u tih kha kan sawi duh a ni. A thu kan sawi te Lalpan kan zavai atan mal min sawmsak rawh se. Thuchah ropui tak kan ngaithla a, a lawmawm hle a ni. Tunah chuan kan inkhawm kan lo bang dawn tawh ang a, kan zaiin kan ding ang a, Lalpa tawngtaina hmangin kan inkhawm kan ṭin dawn nia. Tawngtai ang kan Pa. Vani, i hming zawng rawh se, i ram lo thleng rawh se. I duh zawng vang ang hian. Vawk nei dawn mi hi rawn ti tawh a sia. Chhan dang a, mang ang.